Welcome to PC Shah's channel. Lal fapa le dragon. Man lai hian ram pakhatalal ro pui tak hian fapatlangwal pathum aneya. An pathum chuan sapel ram wa nuaman titlang le a. Nikhat po ram wak lovin anom theilova. An pathuman chu ho lo pon pakhatal chu an chuak zia thina ni. Nikhat chu an upaber chu sakora chuangin ram satin reng om naram ngo tha taka hian ama chavin ram waka. Chutia thom dim taka kalai chuan sajupui pakhat hi hmuwa a zui ta a. Sajupui chu tlan zela mual ni mual thumatlan nu chuan puk pakhata hian atlan lu dai maya. Lal fapa chu sakora tanga chukin puka chuan atlan lut ve zela. Puka han lut chia chu athil mu wang chuan makti takin a ding chot mai. Athil mu chu sajupui ni lovin dragon ani. Dragon chuan aka tangin mayal hiron phu chuak zuai zuaya. Chu vele lal fapa chu le hoin tlan chiatan tuma. Ma se dragon chuan a lei sei tak churon ti chuakin lal fapa chu zema adol tadai mayani. Cholkar khat liam nu po lal fapa lo hotak lo wang chuan lal chung kwa le an khwa le tuite chu an mang angin an ngui ngiaya. Lal fapa lai ta chuan a uzon pa in ram wa tum ve ta a. A uzon mu in bei sei tak chung chuan ral thuam fam ki ma in thuamin a u kal na ram lama chuan a chuak ve ta a. Thui vak lo kal nu chuan a u ang bokin sajupui chu mu ve le a. A zuina lama a u ang bok chuan a bo hlen ve le ta ani. A fapa pani chana wang chuan lalpa chu a rilru ha in mutpo mu theilova. A topa chuan anau pang ber chuan a u te zonga chhuah ve tum ta a. Ma se lalpa chuan a u te ang boka bo le hlawa wangin arem tilova. Lal fapa chuan a fim khur thei ang bera zon in tiamin lalpa hne na chuan a dil tlut maya. A topa chuan sakor thaber le ral thuam thaber ber kenga a chhuah chun rem ti tange nge ani. Lal fapa chu thom dim tak le fim khur tak chuan a kal zela. Thui vakala kal man lo ti chuan a u te mu thin sajupui bok kha a mu ve ta a ti chuan a ve ta a. Nakina chuan sajupui chu puka bok chuan a tlan lut le a. Maselal fapa chu a fim khur thiama wangin puka chuan a lut du ve ta hau lova. Puko bulatang chuan helai rama hian hetiang sajupui chi thatak takhin tamria wa ka o kanga kala khoyang mole atia mundanga kalsan le ta a. A hola ma chulai hmuna thlen le chuan pitar pakhat hi lo thua lal fapa chuan kapi chi bai henglaya hian sajupui pakhati lo humial lo mo atia pitar chuan boya helai rama hian sajupui om reng hleinem dragon pakhate ro chu oma he dragon hian miyala hnem to te maya sin atia e chuti chu ka ute pani po chu dragon chuan an lo la ni ngei don chu mitui tling po chung chuan a han ti a pitar chuan iring dik nge yalom nang po helai tanga howat tur le local le to ngai lo turing ka du che ni atia lal fapa chuan chuti khopa mun hlau oma te chuan ila om zel donim ni kapi mizui ho ve tamai che ti ina han jot le ta kei po hi sala min manalom ka kut le ke te po thir khai dia tamin thlun be tlat hi kalson thei chi po ka ni leinem ti in khai dia thingri chung chuan pitar chuan a changa ani kapi dragon chu khoya tenge kal thin ti le achak em na thuruk te ve thlemin lo zot chuak ta che kalau kal le huna mi hrilla nang po ka chan chuak don chenia atia a ho san taria lal fapa ho nu rei vak lawa chuan pu ka tang chuan dragon chu lo chuaka pitar chuan o kapu khoilama hian nge moi kala i rei em thin le alo tia dragon chuan kapi ka kal thin na chu hlangang mai soima ila i hre chuang lowang atia engtenge moi ai chak em le riata e ve ka du ngot mai je big lovin minan hril ve ta che mole tunaya han chak ve deuh hi ka chak te nia pitar te chuan a han ti le a dragon chuan
solaya al let lungpui hnuaya sawn ka thuk ru lawm mole ti in nui huk chung chuan a chhanga chu vele Peter chu zuang phei awa lungpui chu va fop ta chiam maya dragon chuan kapi khanga ka chakna te om tak ringem nia ka thuruk le ka chakna chu ramhla taka oma a thlen poila thleng thei hau lowang chulai hmuna chuan khopui pakhat hual vel hian dila oma chu dil chunga chuan dragon pakhata oma dragon ko chunga chuan sanghal pakhata oma sanghal ko chunga chuan parwa pakhata om le a chu parwa ko chunga chuan chongjong pakhata oma chu chongjong ko chunga chuan ka chakna le ka thuruk chu omani atia Peter chu lom ril ru le a atu ka chuan lal fapa chu soyang ngei na lokal le a Peter chuan dragon thuru ka hriat zong chu lo hril veka tlangwal chuan uluk taka chin che in dragon beitum chuan wa chhuah tumina ho le ta a apa hne na engkima soi hnu chuan beram veng tu in thuamangin korfual chetak le lukhum voi top tak in belin tianga hol boka dragon omna zong tur chuan a chuak ta a lalfa pa chu khosang sanga akal zela dilina hualvel khomna chu zotina zong pa zel boka atopa chuan dil zau takina hualvel khopui chu wa muta ati dan pa ngai na mu piang hena chuan beram venga in hlo du thule an chhor theile theilo te zot zela mi pakhat chuan keini chuan beram veng tu kan mamo lova kan lalpa hian amamo ti asoi ka hria a wa zot chiang ta che atia lalfa pa beram veng tu anga in thuam chu lalber ina chuan avalut ta za taka thing thin beram ven tura nei lo te chu han zota lalber chuan ka beram rual hi him takini veng thei mewang mo ti in lo zot le ta lalfa pa chuan lalber idu angein beram te hi him takin ka veng theng ti ka tiama che atia lalber chuan kan kho hual tu dil pia chia hi phul mun zau takani a heta ka beram venga vakal reng hi beram rual chopalo kirle to lovin an bo ngal wang zela chulai hmuna chuan berami wa venga himdam taka ka berami ron hopui le hi mu ka duni atia beram veng tu lal fapa chuan beram rual te kim taka hopui le zia tura in tiam hnu chuan in puat cha turina chuak ta a beram veng tu chu bazara kalin ui sathiam pahni muwan lai pakhat le pheng long pakhata waleya atuka chuan beram rual roi chuan dil pia phul mun chu pan ta a beram rual ten tlat dam lai chuan uite chu bo tirin amuwan lai chu thingzara fuk tira dil chu zuk dain hey dragon idoi ze viau te ni lova ingamani chuan lo chuak la lo in beiteng miang ti in dragon chu han chowa chuta dil chunga tang chuan dragon chuan lalfa pa ilo kal hun hi lom kalo nga reng ni kalo chuak nga le ti in ron changa tuye tang chuan dragon chu ron dok chuak ngal zoka tlangwal chuan lo zuan ngalin aman bet tatlata dragonin mei ala phua abe ve ma in angonga chuan arek bet tatlata intina theipon om lova tholoplop chung chuan dragon chuan tlangwal ka hai ri e kalu tuya kan chi ari nge nakina chuan van tong khian ania ka vordon cheni atia tlangwal chuan iwan tong chak deuh ve kei polal fanui min an fop sela chuan van ai sang khian ania ka vordon cheni an ti ve a dragon chuan tlangwala zem chu phela tuya chuan alut bo le ta tlaila malo ni chuan tlangwal chuan amu van lai chu akokia fuk tirin phenglom ham chung chuan a beram rual chu himdam takina khal ho ta duma ko chunga mi te chuan beram veng tu him taka lo ho le chu makti nan lo thlir thup hloma chuti lai chuan anung lama tangin sipai pahni sakor chung chuang hian chak fe in anon tlan pela sipai pahni chuan tlangwa le dragon in sual khan lo en thlaru reng chuni in lalpa hena chuan engkiman hril ta veka lalpa chuan a fanu chu kota a naktu ka beram pu hi zui venga adu angei ni fop don nia atia chu thu an hriat chuan lal fanu chuan kapa chu tiang hun lo oma ka kalve ten nungdamin kalo hole thei hau om si lova mi van lo mangai lo ve ati zoi sapa lalpa chuan ka fanu lauma ta che engki ma thavek dona lom
tuna kan beram veng tu hi chu ama saho anglo takin a beram nen him takin an lo hole theya dragon point engtin ma ti theilo iwa kalve iwa fo chuan dragon hi that thei nge ngei dona kan mel makum hlun a tha chuan kan ram ta na thlamon thlak do ne masin kalve nge nge yang che a ti tlata atu khua lo warani lo chuat chuan lalfanu chu lungai na trap maya beram veng tu chuan o lalfanu lawin mang ang du reng su minon zui la ka ko huna che minon fop la thil chu fel vek mayang ti na thlamua beram veng tu lalfa pa ero chu lalfanu telve dona wang chuan a hlimina phur em thungani ni dang ang bokin beram pu chuan a pheng long ham chung chuan beram ve na hmun chu thatho tak chuan a pan le ta a hmun an thlen chuan a uite chu beram ven tirin amu van lai chu thingzara fuk tir le ama chuan a ki kortlon le a korban te thlep chingin dila chuan a lut le ta hey dragon i huaya ingam tak takani chuan lo chuak ro le voin chu to brak thleng ni han in be tak teng le thi le thi tai sen tlak le tlak kan ti niang chu tin dragon chu han aw le ta ngak lel takin kalo ngak reng che lom hei kalo chuak nga le ti pa chuan dragon chu tuya tang chuan ron lor chuak ngal zoka anin be ta ngal buan maya tuma intina theilowan in be mek lai chuan ni lo tlang sang le ta der maya dragon chuan tlangwal tuya kalu kan chia lokange nakina chuan van tong khian ania ka vorto don cheni tin tlangwal chu han wawa tlangwal chuan i tong por le ta mo keipo lal fanuin miron fo huna chuan chu ai sang a chuan ania ka vor don cheni anti ve ngata chu vele lal fanu chu lo tlan phein tlangwal chu ron fop zawa chu ta le tlangwal chuan chakna nga thar thutin dragon chu chhum chung thleng rok chuan a han vom ta aron tlale chu le a chuan a tladar nuai maya dragon chunga tang chuan sangal pakhat hi chakfe hian a ron tlan chuaka tlangwal chuan a ui se thiam te chu turin a ti thuaya ui chuan an va se hlum ngal wata sangal ko chunga tang chuan parwa pakhat hi ron thlok chuak vele tlangwal amu van lai chuan zui na wati hlum vele ngala parwa ko chung chun hanjai phela chongjong pakhat hi lo oma chongjong chuan min that lola i hriat du chu ka hril vekang che ati tarewa tlangwal chuan ka ute pani kha khoyang en ominan hril watte ati vin ta thaka chongjong chuan ipalal in hnunga khan puk lian wak lo oma kha puk chunga khan hlo chi khat niam te pathuma oma chu thil kung chu pot phoin azung han mer khom ula leitnoi kong khara ron in honganga chumi chunga chuan i ute chun omang midang pon om nualang ati tlangwal chuan hlotlinga in ti na lim ta em phur taka pheng long ham chunga beram rola khal ho dum lai chuan lalfanu chuan lawa khur dar chung hian a hnunga ron zui ho ve zela beram veng tu in dragon a tha thun hriat awang chuan tlangwal lo ho chu a khono tin an lo muaka an mel makum hlun le an khotiral tri tu bera tha sakawang chuan a beram veng tu chunga chuan a lom ta em a fanu nen chuan in nei tirin alom na ro pui tak a khomi pui zong tan kar khat chung roi the saka beram veng tu chuan lalfa panhena chuan lalfa pani thule a ute chan chuak tura ho thoya du thu te hrila lalfa nu nen chuan an ram laman ho dun ta lalfa pa chun lal in bula pu ka chuan kalin chongjong soyang chuan a han ti leinoi thir kong ka chu lo in hong ta a chunga chuan meichia mi pa le no pangchen hian an lo phumur mura chung ho zinga chuan lalfa pa pani te po chun lo om ve renga lalfa pa te pani in himdam taka in an thlen le wang chuan lal chung kwa mai ba ka a khopum chuan an hlim hle alom na ro pui tak siamin lim le lom takin an lam mup maya bel man nei to lo wang chuan an thla po muang ta em lalfa pa upazok pani te po chuan an nau chung an lom em awangin an pa boral hunalal thut thleng chang turin an ruat ta lalfa panau pang berle anupui chu lal le lal nu ni mabakin in ngei takin an cheng dun ta ani atop ta